ole voina ka soi du chu hei kan ngol ve che sang hi ka soi du ani nu le pa ti hian kan fa te hi kan ve ema kan lo ti dik lo te kharon ti ve kher lo se kan duwa thei to phian kai shwai ve kan tum thina ru kol ang deuh tho po hian chong hei a tong trai sak na nei maila mo che chung kan chin thalo tam tak pai tur chuan ur sun takami mal fian rial tong trai na te nei anga ya bible thu te zol nei thu te zir ke wanun pu yangai poka le hun bi nei angai ni jing tho hun te chu ei hun te na tho hun te mut hun te khatiang kha kan nei kangai ni entinan zandar khadar ni thleng in khel en mai ana ba film te reels te khatiang me kan ena an lo pon social media hun tam takan mana video games kanin khel mai te ni chuan mo fresh taka jing tho kha har don em ani in khel in fiam te hi ti lutuk a omve theta ni ti lutuk pon lo entina engwai nge kan in fiam faction mo in tian ka soi to pang in fiam nas in fiam pe em ma se in chung khurle hei compound chunga kem tha han man ngai dewa pe le si mi alo ma se in khel vut te kan tamani awang chu in khel po hi a addict theitlat me ni hei bazar me sia chu bazar chak em second hand thing reng me mo ba mo mi alo pon blue film en che gambling te poisa in khel te online shopping video gaming so mai lawa hei substance abuse kan te zu vai lo fashion arts em te kan ta ni hediang zong hi addict the vekania kan soi ang kan pornography anti pe ka chu thluak anti chiat zia kha mo number 4 ai po hena ti chian te ani kha kan thalai te kan fa ti hian kan shiat me lawin hetiang thi an lo chingem awang chu tam tak te hi bedroom an in kal khoma cinema hall khan lu pui ta nia man lai te chon cinema en tur chon cinema hall a te kalangai te ar a te zodina te tianga te khan mo push paka te kalangai jl cinema hall ma chon tuna chuan cinema hall a kal hi ngai lo in chung bedroom a hen cinema hall hi a hun the vek to ni chu wang chuan kan film khuranga em ni ole nuam engamoni nuam kan ti kan ti amo kan en hian enge kan taksa chon lo in release chua kan ti chuan dopamine antiani kha pleasure hormone kan ti kha neurotransmitter anita nuam kan ti em thil na china kan in khel fakte in chaina achil em te video games ti char te vai lo zuk whatever khatiang kha kan han ti thin ta ni khatiang kan ti lai kha chuan kan dopamine kha achua ka nuam kan ti veng ta ni ma se khatiang thil thalo kha ati reng theilo nun pa nga ya hian amai ro chu khatiang kan addict tak te ka kan han ti lo khan dopamine hi kan thisena then a normal level hi om ta ni ma se kha kan han soi ang kan thil nuam kan ti teu kan ti kham aron thisena te khan aron spike aron sang tawak thina ni chutiang kalchia chuan khatiang kan ti thin kan ti thin nuam kan ti kan addict thin kan ti lo khan enge kan taksa khan omta kan ti chuan dopamine level kha aniam tangoi ngoi me ni dopamine level kha a level tur aya aniam chuan enge lo omta kan depression kan nei ta ni anuam lo ta ni thil ho te nuam kan ti thin zong kha a boring ta vek mai ni mo chu nia thil addict nei hlom lu tuk chu thil pa ngai simple pleasure khan nuam min ti tir to lo ta ni chu wang chuan mani hi in chut fekangaya enga hemi ka ti hi in thiam chopring in ka ti em ka thin lung chung ril taka hen in thiam lo na ka nem hemi tak ka ti hi an ti khan mani in bi chiana in ngai to kha ngai ta ni mo mi depression anxiety kan ti ati han
taksa kan ril ru ka a stress ta ni ka stress ti chu kan hriat no mi hi a stress reng hen a thluak hi a fim thelo reng angai to na te a chia le tha hriat na te ka a fim thelo reng ni chu a han in kung kai kwal na sat zia chu te ro mi stress ane chuan nuam aning anuam lawati stress a in peta stress ane ya lung kham na sal tu ka nei khan angai to na te fim talawa a chia le tha hriat na a fim talawa angai to na le chia le tha hriat na fim tak mang khan thutluk na fel tak kha asiam don ta ni chu wang chuan edik nei reng thutluk na fel tak siam thei pakhat man omlo kan fim khur awangai tak mo lokro inthiam chop lawang o enga moni inthiam chop a kan ti kan edik sang te hi kan pai a hun ani awang chu khovela hen hun kan nei reng to don lo pathian thu te zol nei thu te na sataka kan chiara kan zirangai ni khatiang kan zir le hriat thiam na tur dang tu te chu hetiang kan addiction sang te hi ani ta ni kan tharau nun ti cheber tu chu mo shem thil ho mai kan ti hi mo aswal ti che the si lo a thabok si lo thil ho mai hi kan nun kan taksa ril ru le tharau ti che thei tu ni chu wang chuan enge pastime kan ti thin enge kan hobby kan taksa ril ru tharau tan hian min than ti rem ti hi ngai to tel rengin engkim tiang o kalome